bay ule chaw karon siam dona ka chaw man tur hi pek khat ania ziklumi ti hian sinte tein ka chana kerot hi ka khe vek to a kerot hi hetiang ano na a sho ber hianin ka lo no tang seide ule khan no kan tumanga ti hian hei a ro tha chempok khanin a chan thei thawani ar sa hi ka lo chananga alen dan te kha chuma ni du dan khanin kan chananga ti hianin ar sa pok lo chan zo to a chaw hi kan lo chhum photang tui hi liter khat aya tam deuh hlek ka leya hi kan lo ngak so venga tui po lo so ve to a min lutuk khan kan chum don lo ani chaw chum pangai ang kha ni maya ti hianin alo min to a gas ka off a hian tui dai ka leile a lo dai vek to chaw po chaw hi ka lo da hul ve ang ti hian chaw po ka lo da hul to a hemia hianin chi mani du tok te ha kan tel me anga ajino tlem soya sauce tel tlem ka lei don boka kut nen khan chopol mei tur ania pain pol thadu a sosi kan du tam deuh chuan kan tel hnem deuh me anga ti hian hei ka lo chopol thato a hei ka lo kang nga lang thirbel ka chwanga tel hi tablespoon ni thumbor vel ka leya arsa kha kan kang ma saphat don ani tel po lo lum ve to a arsa chi al tur tok te kha hian gesi media ma ka da a sahi kan lo kang min ve photang hian hei sa po lo min to a hei ka lo phor chwa kang tel ka lei bel le a tel po lo sa ve to heta hian purun sen pum khat sho ve deuh lekin ka chana hi min lutukin kan kang lo anga kan kang zor venga a hel rim re thleng khan kan kang anga gesi ti hian a media ma ka da a purun sen po hei alo tok to heta hianin ziklum le karot chan sin ka tela kan kang nem venga
chuan heta hianin chicken powder kan arsa kan sakha chao tihianin gas kha medium ka da kan rei hi angai lawa tihianin alo in chopol thato a tihian kalo du to khanga a soup tur kalo siam nga lang soup siam nan hian tomato soup hei hi ka mang do na tablespoon khat kan du tak deuh chuan kan tel hnem me anga chicken powder chi tui so ka leya tui daya chuanin a hlom du lutuka liter chan ve vel tihian ka leya tihian kan lo chuang so ve ang a alle allo te kha kan temanga supo hi tihian alo so thato a hi kan lo du tok to anga gas ka off a chutney tur ka lo siamanga purun sen hi sin te ten ka chana heta hian mar chamui chi hi du chuan pol topin ai theya du le kan rot dewanga kha kha chumani thuni se supa hian purun sen na ka thlaka adu tan thania po kha thlak thei thawani thain ti zong te ni chuan in lo siam ve don ania ka channel mi lo thlir saka wangin ka lo me